Japa bungkhat setanan japa afia. Usrama chuan mi pakhat a awma a hming chu japa ani. Chu mi chu mi fam kim mingil tak pathian tri mi thil thalo laka insum thei mi ani a. Tin fapa pasari le fanu pathum aneya. Ane nun zia chu beram sangsari sanghong sei sangthum bong pa tuak zanga sabeng tung pui zanga le chia lo tam tak ane ani. Ti chuan chu mi chu khochak fa te zinga chuan mi ro pui berani a. Tina fapa te chu an ina an hun zela aruai in the chokin an kalkhom thina an farnu pathum te chu an hena eile in turin an som thina. Tin chu ti an ruai the te an zo hnuwa chuan jopa chuan an ma ni a kova a thian hloma zing taka a thova an za hming kimin halral in thoi a hlana. Jopa chuan ka fapa te hian thil an lo ti sualin pathian an lo sei chia ani ma na ati ani. Jopa chuan hetiang hian ati zia thin ani. Tin pathian fapa te lalpa ma a anin lan ni alo oma setana po an zinga alo tel ve a. Ti chuan lalpa chuan setana hena chuan khoi lama tanga lo kal nge ini ati a. Tin setana chuan lalpa chuan changa an hena leya ka va vel na atang le ka chuk ka chau na atangin ati a. Tin lalpa chuan setana hena ka chia lo jopa hi ingai tu nga yem. Leichunga hian ama anga famkim mingil pathian tri mi thil thalo laka insum thei mi tuma anom lavasin ati a. Ti chuan setana chuan lalpa chuan changa an hena jopa chuan chan om lavin atriam ni. Ama chu a in nen anei zong nen kil tina i hung vel ani lom ni. Akut na tho mal isoma herama hian alo nei nung sot e matina ni. Tuna hian e kut tho la anei zong hi han khoi sakte i mai chan nge ya asoi chem mayang che ati a. Jopa fate le asum le pai an boral. Tin lalpa chuan setana hena chuan ngai ro anei zong chu ikuta a ome ama tak ero chu khoi suang che ati a. Ti chuan setana chu lalpa ma ta chu a chuak ta a. Ni khat chu a fanu a fapa ten an u ber ina cho an ea wain an in lain jopa hena chuan zol ko alo tlana. Bong pa te chuan lei an shoot lai sabeng tung te an kiang an tlat lain seba mi ten an ron beya an la a chial lo te chu khandain an thata keima chau hi shil tur che in kalo chuak ani aron ti a. Ala swai lai mek chuan midang alo tlan le a van atangin pathian mei alo tla a. Beram te le chial lo te chu akanga atiral vek maya keima chau hi shil tur che in kalo chuak ani ati a. Ala swai lai mek chuan midang alo tlan le a kaldai ho pol thuma an siama sanghong sei te chu an ron beya an la veka ani chial lo te po chu an thata keima chau hi shil tur che in kalo chuak ani ati a. Ala swai lai mek chuan midang alo tlan le a ifanu te le ifapa ten an u ber ina cho an ea wain an in lain ngai te thaler atangin thipui alo thoka in chukil li a aron nama. Nula le tangwal ho te chu adela an thita vek maya keima chau shil tur che in ka chuak ani ati a. Ti chuan cho pachu athova apuan apothler alu aziat kola le atuwa pathian abia a kanu pumata sarwakin kalo chuaka. Sarwak vekin ka kir le don ani hi. Lalpan pe a lalpan ale ta a lalpa min chu fakin omro se ti a. Heng zong a hian jopa chu aswal lova pathian chu amo chiat heklo. Jopa bung ni na setanan jopa afia le. Pathian fapa te lalpa ma a anin lan ni alo ve a. Setana po lalpa ma a in lan turin an zinga alo kal ve a. Tin lalpa chuan setana hena khoi lama tanga lo kal nge ini ati a. Tin setana chuan lalpa chuan changa leya ka va vel na atang le ka chuk ka chau na atangin ati a. Tin lalpa chuan setana hena chuan ka chia lo jopa hi ngai to nga yem ama anga mi fam kim mingil pathian tri mi thil thalo laka insum thei mi hi leya tuma anom lo sin chan om lova mi ti chiat tir chu poina ngai reng halani ati a. Tin setana chuan lalpa chuan changa vun aya vun ti ani a ani mi in ani zong anan na tan ape phalang chu tuna ikut thola aru le ati sa ngei khoi sakte I mai chan nge ya asoi chem mayang che ati a. Tin lalpa chuan setana hena angai ro ikuta a ome anun na ero chu zuang che ati a. Ti chuan setana chu lalpa ma ta chu chua ka jopa chu ke pha nuai atangin alu thlengin pan sia a vei tira. A in hi anan lampei ala a vut zinga athua. Ti chuan ana pui chuan hena. Ingai ringin emni iom don pathian chu soi chiala thila ani mai ati a.
ma se ani chuan hne na nang hi hmeichhe a tawngin ni tawng leh hi inge pathian hne na ta thil tha kan hmu a thil tha lo pawh kan hmu lovangam ni hati a heng zo zonga hian job a chuan thu sual a sawi lo job a thian ten an ron en tin job a thian pathum te chuan heng thil tha lo a chunga lo thleng zong hi an hriat chuan mani hmun theuh atangin an lo kala elifaza temani mi le bildada suhi mi le zofara na mathi mi te chu ama turpui tur le thamuan tura an hen lo kal hun an ruat tlanga hladeu atanga an han en chuan an hrelowa an rol an chua an tapa an puan te an pot thler an lu chunga vaivut an van vora chudi chon ni sari le jan sari le ya an thut puya tu mai na hena thu kam khatma an soilo anat na chu na e min an hria ani jopa bungthum na pathian hena jopa avui heti nu hian jopa chuan aka a anga apian ni chu an chia alo ta ti chuan jopa chuan heti hian a soya kapian ni chu boral ro se bafa apai ta e ti na zan nen chuan chu ni chu thim lo ni se chungna mathangin pathian in ngai sak lo se eng po chu chunga eng su se thim le thi na hlim chuan an ta tan chu se chu min bo reng mai sela chhun ti thim tu zong khan ti lau ro se chu zan chu jong thimin sel reng mai sela chu kumani te zinga chuan him ve lo sela thla chiar na zinga po lo tel su se chu zan ko har lo ni se ta chuan lim thom leng su se ni an chelo thiam te chuan an chia lo ro se leviathan cho tho thiam te chuan avar thian ar si chu thim sela eng lo ngak se musi lo sela zing khofin chat po mu hek su se kanu chul kongka alo khar lo awang le kamit mu abuai na athup hek lo awangin engatinge chula ka lo thi lo engatinge pum ata ka chua ka tho alo top lo inga nge mal chunga milo choi inga nge ka hnek tur te in milo hmuah chutin kamu anga kare riai to tu kamu hi langa ka chol to tur lal tele rem ruat pui tu te mun ram lo in din sak tu de nen chuan ani lo le ho tu te rang ka chak sum ne ya tang karua a an in pi khat tu te nen chuan ani lo le a hun lova piang thup bo ang kani to tur nau sen eng hmungai lo te ang mai hian ta chuan mi suak sual ten cho boy an banga ta chuan mi chaw te po an chol ta chuan mi tang te an chol ha dam lama veng tu o po an hrelo ta chuan million mi te hanum za a chi a po apu laka a fi hlim enga nge shom tur hena eng pek ani a enga nge ril ruam ang hena nun na pek ani ki chak ema musilo ro phu zan aina sa azong tu thlan an hua loma na sadaka hlim em tur hena chuan mi akong thup bol saka hena enga tinge eng pek ani pathian in huang hung nan hena chuan ka i don po in ka tho atika ka room chu tui angin aluang chuaka ka ti zong tak ka chunga alo thlenga ka hlo zong tak ka hena alo thleng ka ha dam lawak om hle le thei lawa ka chol thei hek lo buaina alo thleng zo kani japa bungli na in biak namasa elifaza ti chuan elifaza temani mi chana changa heti hian ati a inhena thu kam khat soila i huangem ma se tong lovin tu nge in sum theyang le ngai te mitam takilo zirtira kut chak lo te iti chak to a i thu in tu te tung dinga khup zoi ti chu iti chaka tuna ichunga alo thleng ve ta a ichawa a han kho ichia i buai ta ani i pathian tri hi rin chan ber i kong wil na hi be sei chan ani lovem ni han ngai tu awang rung te poi khoi lo tu nge boral khonge mingil ti bawin anom ngai ke mu dan chuan kholo na leileta buai na tu chuna ngai vek an seng le thin pathian thowa an boral thina a thin dum na chemin an ral thin sakai bak nei room te sakai bak nei kol orol te sakai bak nei wanglai ngau te tlia ke sakai bak nei upa chu eitur chamina boral sakai bak nei pui no hruai te chu an dare aruk te in ka hne na thu alo thlenga ka beng hian a phun ser chu hria mi mutre lai taka zan in lan chu ka ngai tu lai in hlauna ka chunga alo thlenga khur na nen ka ru zong ati nginga ti chuan ka mai ma a tharau akala ka hmol thi ading sung adinga ma se amel landan kha ka thei lo ri ruang zong ka ma a om nge mai are thia pa tin o ka hria a pathian ma mihring thi thei a fel to kem ni asiam tu ma mihring a thiang him to kem ni ngai ro a si lo te po aring zo lova avan tir ko te po a ti ani a hlum ina cheng te chu avaring lo zual don em
vai buta siam mai ani a pheng phelep anga ongrop mai te chu jing le tlai kara an borala tu khongai saklovin an ralzel thin ani an chunga puan in thlunna hrui po cha ani in an thi mai ani lom ni fin na nei lovin jopa bunga na han ko te chang tur che anom te reng emo mi thiang hlim tu lamber nge I hoidon vuina hian mi a ati hlum theya I chik na in mi mol a that thei mi a tak zung kai ka hmu a ma se chen na chuan sia ka lo hala a fa te chu an him zong lo kul kongka bula chuan chil thukin an oma chan chuak tu tur la anom hek lo abu thar tur tram ten an ei zova hling kar ta po an la a anei zong zong chati hal ten an hap zova tuarna hi vai vut ata lo chuak ani lova buaina po hi leitanga lo to chuak ani hek lo buai turin mihring hi lo piang ani jok meisi chunglama a chho angin keizong in pathian lam ka zonga pathian hena ka chung thu ka kolti rang thil ro pui tak ka zon chhuar rol lo te thil mak tak mai chiar sen lo te ti tu chu ani chuan leichunga ro aron sur tira lo chunga tui aron luan tira mitlom te cha chawi sangalu sun te chu himna a ada chowa mi fing terem ruat a phet chia a an kutin an tum a puitlin lo mi fing te chu an mani fin vervek na in oka mi vervek rem ruat chu thetha derani chhun enga thim an toka chhun laia zan angin an dap thin an ka khan dai lak ata re thei te chan chuaka mi chak kut ata ta cham te po chiti chuan re thei te chuan beisei an neya kholo na in aka chi pa ngai ro pathianin mi a thunun chu a enga thole chu wangin engkim ti the thunun na chu ngai nep chu ani chuan atina a atuam le a ati hiama kutin ati dam le ani poina paruka a chan chuak angchia ani pasaria thil thalo reng rengin a khoilo wang che tram tlakin thi na hata atlanang chia indona chuan khan dai thil ti theina lakata tongkam thalo laka thup ini anga chiat na alo thlen poin I hlau lawang chiat na le tram chu inei sananga leya sakol te hlau hek lawang ramalung te chu I thurol pui don si a rama sakol te chuan an remang che tini puan in chu aral muang ti hria anga I huang chu itlo anga kim lo eng ma a om lawang I thla te chu tam tak an ni anga rila ra te chu leya hlo bet zat an ni ti hria ang kumtling takin I thlan I thleng anga a hunte a bu phal tel khom tak ang mai hian ente kan chui chhuat tak hi heti ngei hi ani ngai thla la itana thaturin sero